Kan ram political party manifesto ah kan hmuh ngai loh. Roreltuten an ngaihtuah ngai loh tel ngai loh chu pahnihna hnam nihna nem ngheh tih te hi a tel ngai lo va, rilru siam thar tih te a tel ngai lo va, vantlang nun siam that tih kan ram hruaituten an la ngaihtuah ngai reng reng lo nih chu. Kawng tih te, zirna tih te, Kristianna siam that, Christianity reform a ngai ni tih hi kan ram politician ten an sawi ngai lo reng reng. Chuvang chuan hei ringawt pawh hi vawinia harh hawk na tham a ni. Chuvang chuan a hmasa bera rorelna siam that tuna kan sawi a kha roreltuin dawt thu an ngainat chuan mipui zawng zawng an sual a ni. Nu leh pa ten grape thur an ei a, fa te ha thin tih Bible chang dangah chuan. Chuvang chuan a bul a zunga phawi a pho ro a, hal ral a paih ral paih chhiat tura chu tuna kan ram rorelna Isua tel lo rorelna hi ni. Lal ber te lal ber Isua in kan ramah hian rorel a duh a tum ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan rorelna siam tha tur chuan ram neitu rorelna neitu Isua'n rorel a ngai. Pathian thuah hian sorkar tha, roreltu tha nei leh nei lovin mipui a nghawng dan chiang takin kan hmu. Party sorkar that lohna kan hre tawh a, dik taka ro an rel loh vang leh roreltuten dawt thu an pawisak loh avangin mipui pawh sual kan ni tih a chiang. A dawtah kal leh ang, a rel tuk nge. Tichuan Pathian Lalram sorkar tih hi zawhna kan zawt che ang teng chu. Pathian Lalram sorkar tih hi America ram an sawi teng. United Kingdom ah, Europe ram ah, Asia ram ah, Africa ram an sawi tawh thin em? Pathian Lalram sorkar tana inkhawmpui nei in hre tawh ngai em? Khawvel khawi ramah mah Pathian Lalram sorkar an la buaipui ngai lo. Hallelujah! Vawinia hian a hnam thlan te ah Pathianin a Lalram sorkar a din dawn avangin vawinia hian Lalram sorkar inkhawmpui kan ni ta a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawmpui kan uar teh lul nen hetiang khawmpui reng reng hi kan lo la nei ngai lo nih chu mawle. January thla atang hian December thla thleng hian khawmpuiin a khat tlat. Mahse Pathian Lalram sorkar tana inkhawmpui kan lo nei ta a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Tichuan symbol ah zungbun hman a ni ang a, rorelna chu Pathian kutah awm tawh ang a, roreltu lu ber atangin ei rukna a bo tawh ang a, party sorkar ni lovin Pathian Lalram sorkar kan nei tawh ang a, induhsak bikna pawh a awm tawh dawn lo a ni. Pathian chu vakin awm rawh se. Symbol ah zungbun hman a ni ang. Zungbun hi party symbol ni lovin Zofate Lal Isua Krista nena kan in neih entirna a ni. Pathian chu vangin awm rawh se. Mo thianghlim tur Zofate Isua nena innei turin ka inbuatsaih ngai ta. Chumi tur chuan party milem biakna politics kha paih ngei ngei ngai. Party milem biakna politics nena i inzawm chuan zungbunah i vote thei miah dawn lo. Lal Isua nena innei tur chuan milem biakna nen politics nena kan inzawmna pai a ngai. Zofate fapa tlan bo pa hnena kan haw lehna entirna a ni zungbun hi. Fapa tlan bo tih pawh ka sermon kha youtube ah te pawh a awm kha. Kan sawi duah lo mai ang. Fapa tlan bo kan haw ngang a, zungbun min lo bun tir ang a, pa ro kan khawm tawh dawn a ni. Lalpa chu vakin awm rawh se. Arsi kut phah tih lampang symbol lam a nih tawh loh chu inneihna ah kan lut tawh dawn a ni. Zungbun bawmah hian thuthlung pathum a awm. Pakhatna chu Lal thuthlung, Pathian lal berna kha zungbunah khan a awm. Zungbun a i thlak rual rualin Isua hi Lal ah i thlang tihna a ni dawn. Mla candidate kan tih anga Lal chuh an ni dawn lova, Isua tan bawm an hung dawn. Chuvang chuan chu thuthlung bawm ina a ken a bawm chhungah chuan Isua lal berna tur, lal thuthlung, Pathian lal berna sawrkar tan. Sawrkarna chu a kokia chuan dawn tawh avangin Lal Isua sawrkar duh zawngin zungbunah thlak tawh tur a ni tawh mai. A pahnihnaah chuan hnam thuthlung, hnam fa Zofate kaihthawh lehna bawm a awm. A pathumna chuan ram thuthlung Pathian fa Zofate ram lo pianna tur. Hei ringawt pawh i sawi dawn ta ila, tlai ni tlak thleng a sawi tur a awm. Mahse i kan sawi seng lo ang. Tikhanin i duh tawk mai ang zungbun chhinchhiahna symbol, party symbol ni lo. Thinlung siam thar atanga Isua la la thlan tawhna tur nih chu. Pathian chu vakin awm rawh se. Pathian rorelna chu Pathian kutah awm ang. Party sorkar chu mihring lalna a ni a. Pathian lalram sorkar chu Assembly House rorelna ah Pathian lal berna a ni ang. Pu Rokunga hnena kan hnam hla tur min lo pek tawh angin kan ram kan hnam min hruaitu atan mipuiin Lalpa Pathian kan thlang tawh ang. Tu hi nge maw kan thlan leh dawn le? Kan ti kan tih kha hun bi te kim tawh tunah chuan Lalpan Assembly House ah rorel duh ta tlat mai. Psalm 22 na chang 28 ah ram chu Lalpa ta a ni a, hnam tin chunga roreltu a ni si a. He ram hi tu ta nge? He ram min petu hi tu nge? Lalpa Pathian a ni. Rorelna hi ama hnenah kan pek hunah A ram leh a felna, a lal ram leh a felna zawng hmasa phawt rawh u. Tichuan chung zawng zawng chu pek belh chhah dawn cheu ni. Tih kha takin lo thleng dawn ni. Roreltu lu ber atangin ei rukna a bo tawh ang. Nghah a hlelh awm tak a ni. Pathian Lalram sawrkarah chuan roreltu lu ber atangin ei rukna a awm tawh lovang. Top down in corruption a bo tawh dawn ni chu Lalpa chu vakin awm rawh se. Engtin nge tiin zawh hmel. Party mite pawn corruption kan ti dawn lo an ti vek alawm. In ti a ni maw? Party atangin corruption tel lovin ro a rel theih loh. Party politics ah hian corruption tel lovin ro a rel theih lova, a bawm hrim hrim party hi corruption a ni nghal. Engat nge kan tih chuan kan hre vek a, party chu sum hmanga lal leh thunei inchuhna a ni. Party chu midang sawi chhia mahni indah thatna a ni. Party chu Isua lalna ni lovin mihring inzawrhna a ni. Chuvang chuan a moral hrim hrima kha a corrupt nghal a nih chu. Entir nan sawifiah nan kan sawi ang a, tunah hian tu emaw Chief Minister kan nei ta ti rawh u. Kan Chief Minister lo neih tawh, neih mek, neih tuma hi tumah misual an awm lo. Kan ti ang e. Kei aia fel tak tak vek an ni. Mahsela, corruption tel lovin ro an rel thei miah lo. Duhsak bik an nei a ngai. Man tang eitute an duhsak a ngai. Dik taka rorel tir thei lo tu chu party politics i ni. Chuvang chuan he Pathian Lalram sorkarah chuan man tang eitu tur an awm ve dawn lo. Unit pawh awm ve lo. Maw? Chuvang chuan a lu ber atang khan, roreltu lu ber atang khanin corruption a awm dawn lo a nih chu. Anmahni ah khan a awm lo a, an rorelna khan a awm thei lo hrim hrim a, a system ah a awm ve lo. Party ah chuan a system ah khan a awm sa a, Pathian Lalram sorkar ah chuan corruption a awm ve lo sa. Chu chu a lu ber atangin Assembly House ah Lalpa chhiahhlawh intel khawm an thu tawh dawn a, Lalpa thu lovin engmah an ti lovang. Assembly House ah Lal an thu khawm dawn tawh lova, chhiahhlawh an thu tawh dawn. Isuan rorel thung dawn. A danglamna kan man thiam em? Chhiahhlawh lo intih thu vak a chi dawn lo. Lalpa thu lovin engmah tih a rem dawn lo. Kan ram rorelna hi Lal Isua kut a awm dawn avangin chhiahhlawh ten a rawn an bawl tawh dawn a ni. A inthlak hlawk dawn a nih chu. Party sorkar angin man tang eitu tur an awm ve lovang. An awm lo sa a, siam thar a ni dawn bawk lo. Tunah hian party zawng zawngah chuan man tang eitu an inlar suau suau a ni. Department lu ber atangin eirukna a bo tawh ang, a chiang sa. A lu ber atanga top down a eiruk lohna rorelna atang chuan eiruk lohna hlir khan a tla thla zel ang a, pion thlengin an thianghlim tawh dawn nih chu. Nghahhlelh awm tak a ni, kut i beng teh ang. Le a dawt a. Party sorkar ni lovin Pathian Lalram sorkar kan hriatfiah theihna turin kan ram sorkar kan lo hrawn tawh te chu party sorkar, party siam, party tan a ni. A dik tiraw? Congress sorkar, mnf sorkar, PC sorkar, Party sorkar, party siam leh party tan a ni. Pathian Lalram sorkar chu Pathian sorkar, Pathian siam, mipuite tana Pathian rorelna. a ni ang. Hei hi a statement hi a lian viau a nia aw. Induhsak bikna a awm lo vang. Tuna kan kal danah chuan induhsak bik nei hi Pathian thu awihna maw kan ti tawh. Pathian induhsak bik a nei lo. Ang khat veka roreltu hmangaihna khat Pathian a ni. Chuvang chuan he Pathian Lalram sawrkarah chuan mi zawng zawng hmangaihtu hian ang khat vekin rorelna a rawn keng kawh tawh ang. Party sawrkar chu a ruh no no chhuakah tihna hmun a ni a. Unit President lehkha i rawn keng em? Block President lehkha rawn zia sak che nen mla recommendation i rawn keng em? Tih a ngai dawn tawh lo. Pathian Lalram sawrkar chu sem sem dam dam ei bil thi thi tihna ram a ni ang. Sawifiah vak ngai lo in kan hrethiam ang a dawtah. Party sawrkar chu lal leh thuneih inchuhna hmun a ni. Pathian Lalram sawrkar chu thi leh ruam khatah, dam leh tlang khatah. Tuna kan ram WhatsApp, YouTube, Facebook luah khattu chu lal leh thuneih inchuhna vek a ni. Mihring lalram, party lalram a nih tlat avangin. Mahse Pathian lalram chu kan thih leh ruam khatah aw, dam leh tlang khatah Lal Isua tana inpekna a ni tawh dawn a ni. A dawtah party sorkar chu kei kei tihna hmun a ni a, Pathian lalram sorkar chu nang zawkin le tihna hmun a ni. Zonun zemawi nen a van inmil dawn em ti rawh u. Vairam politics, milem biate politics kan lak luh avangin kan Zonun ze mawi zawng zawng kha hriahin a lo awm a ni. Mahse Pathianin kan nihna ngaiah min dah leh dawn a ni. Pathian chu vakin awm rawh se, kuti beng leh teh ang. Remna sorkar. Party sorkarah chuan rem lohna in tawpin tai a nei lo. Party sorkar mai ni lo a, a party ah pawh rem lohna in tawpin tai a nei lo. Election hma hovin candidate bial inchuh phawt tur. Unit hruaitu nih te chuh tur. Block hruaitu nih te chuh tur. Chuvang tak chuan kan rama Lalpan mi rawn tirhawh a zawhna ka ka dawn tam ber chu mla nih inchuh ve leh dawn em ni tih. Kan lo inchuh thin vang a lo ni. Chuvang chuan party sorkarah chuan rem lohna intawpin tai nei lova, a sorkar chelh mek ate pawh in mil chuang lo a nih chu. Party chhungah chuan indona a ni a, Pathian Lalram sorkarah chuan remna intawpin tai nei lo ang ti. Kan Assembly House rorelna te dik tak chuan a en pawh hi a hrehawm a ni ti rawh u. Kan Chief Minister zahawm tak, kan Minister zahawm tak inti vek si khan han inhnial tak tak mai a. Ngawi tu an insual mai dawn ni lo maw? Inhnial thiam te hi politics thiam emaw te kan ti. Pathian Lalramah chuan remna intawpin tai nei lo ang a ti. Hallelujah! Pathian chu vakin awm rawh se. Chuvang a nia, kan nu leh pa te hian inhnial min zirtir a, indo min zirtir a, kan ram leh kan hnam hi indona fil a nih tawp hi. Kohhran thleng na hawng. Chuvang chuan Pathian Lalram sorkarah chuan remna intawpin tai nei lo ang. Isai bungkua chang rukah kan hmu, a dawtah kal leh ang. Pathian Lalram sorkarah chuan eptu pawl awm lo sorkar a ni ang. Village Council dan thar siam a ni ang. Roreltu politician leh sorkar hnathawk tute thawh hona tha siam a ni ang. Sorkar hna missionary hna angin kan thawk vek tawh ang. Eptu pawl awm lo sorkar. Pu Zaichhawn, chutiang te awm ngai em ni? UK a i awm a, America te i awm a, eptu pawl awm vek a ni lawm ni? Ni e. Khawvel a awm ngai lo sorkar hi Lalpan he ramah siam a tum. Lalpa chu vakin awm rawh se. Engatinge mi 40 kan thlan chhuah khan Ram tan ro tha takin an rel mai lo, sem sem dam dam ei bil thi tin tih mai lo. A sorkara mla kan thlanah pawh a then chuan thil tih theihna an nei a, a thenin an nei lo leh a. Mipuiin kan thlan dan in ang reng sia. An vote tlin dan pawh enge hnehtu vek si kha hnehtu lo an ni leh nih chu Assembly House ah khan. Party sorkar chu vei lama thu eptu pawl awmna rorelna a ni. Vei lam leh ding lam maw? Pathian Lalram sorkar chu eptu pawl awm tawh lo, lungrualna zaiawn rorelna a ni ang. Kan ti a nih chu mawle. Kut tei peng leh teh ang. Leh a dawtah. Village Council. Dan thar siam a ni ang. Sorkar hmasa rorelnaah chuan Village Council, Local Council chu party lalna leh sorkar nan kan hmang. Village Council-ah khaw tinah hian party sorkar siam zel hi enge kan mamawhna? Local Council inthlanah te party sorkar tel lovin tih dan a awm a ni. Chu chu Pathian Lalram sorkar ah chuan Local Village Council ah party system rorelna siam chu tih danglam a ni ang. Hei hi a bu te deuh hlekin ka siam tawh a, vawinia sawi vek chen a ni lo. Chuvang chuan tuna kan rorelna thingtlang khua thlenga kawmchhak kawmthlang te kan inbeihna chhan hi village ah party sorkar kan siam vang a ni. Heta assembly kha chu thuhran a ni a, a village leh zelah khan party sorkar kan siam a dawtah kal leh ang. Sorkar hna missionary hnangin kan thawk vek tawh ang. Party sorkarah chuan sorkar hna hi mahni ta ang pawh ni lovin inhlawh fangin kan thawk tlangpui. Pathian Lalram sorkarah chuan sorkarna hi sorkar hna hi Pathian rawngbawlna missionary hnangin kan thawk vek tawh ang. Eden thar, kut beng ang Eden thar maw? Pathianin siam a tum leh a tih a tum hi a pui sia. Keini chuan vai rama Silchar vela ka zuk kal chiah kha missionary kan tia. Lalpa chuan thil siam zawng zawng hnena chanchin tha hril turin A zirtirte pawh kha lo hrilh daih tawh. Keini chuan chanchin tha hril hi thua Pathian chhandamna thu ringawt hi maw kan ti a ni miah lo. Kan nun zawng zawng, kan chakna zawng zawng, kan theihna zawng zawng engkim a hi Lalpa ta a ni a. Khawvela leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni a. Chuvang chuan tui enkawl te, electric enkawl te, chawhmeh zawrh te maw? Thingpui dawr nghah te missionary hna vek a lo ni. Chuvang chuan a bik takin sorkar kan tih kha Pathian Lalram sorkar a nih tawh dawn avangin Pathian Lalram sorkarah chuan missionary lo a awm theih tawh dawn lo nih chu. Chuvang chuan sorkar hna thawk zawng zawng khan missionary an nihna an lo chiang tawh ang a, missionary hna angin an thawk tawh ang a dawt leh a. Hnam nihna nem nge National Identity Recognition. Zofate hi kan hnam nihna tak pawh hre lovin kum tam tak kan lo bo tawh a. Hnam khat thlah khat leh bul thuhmun kha awp beh leh then darh kan ni. Pathian Lalram sawrkarin a hna hmasa ber tur chu kan hnam nihna dik lo thiah leh kan hnam nihna dik tak nem ngheh puan leh dinchhuahpui a ni ang. He kan hnam nihna dik tak kaihthawh a nih tur thu hi Bible-ah zawl nei leh kan ram zawl nei te leh Pathian mi tam takin an lo sawi lawk tawh. Nen next ah ka sawi fiah lutuk tawh lo mai ang, a rei lutuk dawn. Hnam leh ram thuthlung Zofate insuihkhawmna atan hmalak a ni ang. Pakhatna, hnam nihna, national identity, nemngheh leh puan. Pahnihna, ramri chinfel. Pathumna, Zofate rorelna thar a piang ang. Hnam tawng, Zo tawng siam thar leh a ni ang. Josefa buhzem kan chen tawh ang a. Josefa buhzem atangin kan sem chhuak tawh ang. Leilung hausakna, natural resources, Hai chhuah dan te pawh committee ngai tawh tan dawn avang ve. Le, Zofate insuikhawmna atan hmalak a ni ang. Party sorkar chuan India hnuaia state pakhat nih hi an duh tawk a. Pathian Lalram sorkar chuan Pathian hnam thlan te insuihkhawmna a ngai pawimawh ang. Umm. Le, a dawt. Party sorkarah chuan India sorkarin tribal hnam hrang hrang leh hnam hnuai hnung tak in ni min tihah hian an lungawi a. Tribal certificate a vai buhfai a thlawnin card eng, card hring, card var, hnam mawl an nih khi, hnam hnufual an nih khi, engkim hi an pe vek ang u. Tihsak vek an ngai. Tribal ah pawh chuan hnam hrang hrang Hmar te nih khi Mizo a then Lusei a then Kuki a then Paih te nih khi kan lungawi em em a. Chhim lampangah Lai an nih khi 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 chu enge Mara an nih khi an tih te khan kan lo lungawi em em a ni. Divide and rule hmangin min awp bet a min then dar a ni. Chuvang chuan Pathian Lalram sawrkar chuan hnam ropui tak, Pathian hnam thlan Zofate kan nihna khawvel hriata puan leh nem ngheh hi a thupui a ni dawn a ni. Pathian chu fakin awm rawh se kut beng leh teh ang. Ramri chinfel. Party sorkar chuan Mizoram state ramri buaipui hi a duh tawk viau a. A, kan duh tawk lo te pawh an lo ti mai thei a. Pathian Lalram sorkar chuan Zohnahthlak Zofate ramri chinfel a ngai pawimawh ang.